ring tu kan ni chuan ziak tu sangte Ronald Jacob abung ni changsom ni pania chuan ti hian kan hmua rin na chuan athil ti nen athok du na tin thil ti awangin arin na chu afam kim ta ti ihria ti in lali so Krista thi na le thole na chuan mi zong zong thiam min ron chan tir to chumi ring tu kanin ti ani si chuan khovel sual na ne na inzom na nei to lo kan lo ni to tlat awangin sual chu kal san zela ama minga thil tha ti to mai tur kan ni to angin chu tianga kan nun te kan man chho zel chu alo ni mai ring tu kal kong hi har sa viau bik tura ngai na hi sual bum na mai ani sual awanga kan tor hian kan ril ruha na te min chok tu hi an om lo wasin kan mathlir hi a en tlat lo awang hian kan nun na buai jok da ya atopa chuan lalpa kan ko le tho thin ani hi chuta athu oi lo thin chuan beisei ve si beisei ngam che si lo hian engtine motal min pui thut takin ti hian kan ko ngam trok chau thin ring tua chuan tharau thiang hlim ama a chen to awangin tharau cho chu duin athu chiar ngai lo poin an lo chiar du to maya trong trai na po amang chho zel to mai thin kan dil na te mu to a in ngai mai tura min hril angin ta le lo se le ta si se ti lamin ati buai ve to lo kan rin pathian hi adodon lo ti kan chiang sia keima ni a pe lo de chang po a in thiam lo na om hau lova athu chiar le trong trai ang te ti du lo na a om thin chuan keima ni a tharau thok tu a om lo ti na ani mai ring tu chuan pe lo chang po nei ma se tharau cho athu atanga laturin tur tu hi a om jok thin ani sia pathian mangai tu chuan athu chiara trong trai na a biak achak jok thin ring tu in ti sia thil thati tur a hriat reng tilova a om si chuan atan sual alo ni a rin na a om lo bok ani ang ring tu le ring lo tu te ma a hian thil lo kal le a om reng thin ani hi chutiang alo thlen huna chuan ring tu chuan a ma a lo om chu sual ani chuan a kal san maya ring lo tu chuan alo thurol pui mai thin Krista awanga khovel thilte local san zel nun hi ring tu ti tur chu ani Krista a kan ni na chiang lo le ring lo chuan sual la ti tura indana an nei tlat awangin anin mu dan chuan an om mai thin pathian na tho ring tu chuan ama a sual ti tur om reng chu a thi san to ani ti herengin ti ena en to lova akal san to mai thin Krista rin na chuan kan thil thati te pathian lom tlak alo ni to a wana ro kan khol khom thei to ani FSC bung ni chang soma chuan ti hian kan hmua thil thati tan Krista isu chuan siama omin ama kut chuak kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sai lo kani ti in lalpan mal som cheu ro se